kholian vaklo pakhata ambulance ron langin mi pakhat rong taka tha alo nia police officer soidan chuan atak sa peng then khat dar noya omin konga thisen aboteu bokani ral khata tangin jonan halo thlir renga athir sakor chuan in khalho in mithi vuina mun awathlenga helai building lian ve tak hi an chung kodin ni in ruang vui tura han song bolna munani hemi nu hian John chu anu April le ani Margaret tenen ruang kha moi taka alan theinan an buat sei ngala an khua hian tun naya tual thina athlen tak fawawangin Aprilin tual tha mang an khua nge hian an om maringa chu chuan a om ati nom lo thu a soi chuak John anui varvara mithi kan nga paule kan ho sating ti na ni mai alo ti sam et atu ka John chu tual thana thlen na hmuna khan avakala thil dum nang deuh thliak muin eng thil nge ti a hre thei mai lo skula kalin an principalin office a halo kova anu April Paul ron thleng vein John assignment zia chungchang halo nia milar te hringnun hmanga essay zia tur ani lain tual tha mang chanchin alo zia treu wangani principal chuan an khua thil thleng mek ngai tuin hetiang lam hi buai pui lo turin atia anu hena afapa chu khua khir ve deuh turin acha bok chun chofak lai chuan a thian nei chun Max nen an thuduna Max chuan essay writing a di mainas che a mu wangin alung oilo thu halo chak chuaka an ti mol lai chuan an skula an ngam zong te ti du da ching tak rop le a thian te ron kalin John nena mithirim inam tlatin kashria an tivela John a thin rim chu in sum ti hriat takin dokan hnuai fokin arin deuh to ka ma se thin rim momin alang du lo rok chuan a hmaya ei turin an thele rama ngei om taka tong khumin an kalsan tani school bana John chu a therapist Dr. Neplin nen anin hmua John hian rilru buai deuh thut chang nein mi tha chak na riau thinlung apule thina Dr. enkol lai aloni reng mai a in thunun theinan dan sang asiama chung zinga pakhat chu mi tha du na rilru aputa piangin anui deuh sak thin engtik nia emo midang nun na alak hial rin na lian takanaya ma se Dr. Neplin hian eng ang pon thil thalo tak ngai tua mala atakin itilawang ti kasriani mi thatakini tin a hril deuh reng thin tlaya an thenom putar Crowley avatloa akuma upa ve to bok nen tarbor som tak niin John chuan kota maya chem saka putar chuan a phone a thla in lak sak tirin anupui keitana atini Crowley chuan lom thu a hril molmola chuti lai chuan Johnan anin pia loka cheng nula Brooke ava en deuh renga hunrei tak chung alo star toni ina thlen hnu chuan an na thona pindana zinglama thia an char ruang an lo boi som le meka atak sa te chu bung rumin akal halo kim tolova Johnan athak tu hian alak sak nge ya ring atuk zinga news an hanen chuan tual thana han khua hian a thleng lea thil dum nang thliar angkha apmuna hian police chen an mu ve le ni Halloween zana John chu a thian pa Max nen an kal duna an pia loka thim thama chuan Johnan mi pakhat wa muin a chet dana tang chuan tual that tu ani ring dewa thim zinga alo bi bo zui dance party na muna an kal lea Brookin John aron pan arukin halo star ve renga in chai vel an tumlai takin Rob Khan aron ti buai ngeiom tak taka atong khum renga wang chuan John angoi reng thei to bik lova mi tha duna rilru ka put thina wangin enkol lai kani hi idul hi ka zai thleranga achunga enge om kan han en don emni ati deuh kha ropan helai hmuna om ve tlak hi inilo tin akal san tani ni liam hnu chuan John chu Dr. Neplin nen in chunga anin hmua
rop khan tha vawa puin an principal nena John hi alo heka doctor hian chanchin hriain minti mu thei reng hlei nem tina hril John an michim om tak ania kado reng thei bik lo hatia aril rulak pen nan doctor chuan en len na hmangin varak danglam tak chu en ti ratuma John an han thlir kwal velin kholaya Halloween zana amirin hlel deuh pilbo ta kha azuk muwa Dr. Neblin nen anin thlan hu chuan azui rutani reivak lova an thenom putar Crowley nen khan chupa chu anin muwa pu Crowley an sangaman puya somin chupa chuan alo rem tia anin khal chuak dun ngal an thenom putar hangai tu ema wangin John chuan azui ruzel la atopa chuan leibula dil khang vek to chu an lo pan duna ral khata tangin John an alo thlir reng dil chung khovotin a me khang chu chainsaw a zei ongin Crowleyan lom thu a hril zawa chu ta le chupa chuan chemte aron phor chuak zal zala vi atum lai takin pu Crowleyan thing tangin alo vit tlang pok mai John chuan mak atiem ema a en reng lai chuan Crowleyan chupa chuap chu zai chuakin a chuap dum vek to thlang nan a hmanga pu Crowley chu thodeu kok kokin a omanuam sot ti a hriat theiani John chuan a thil mu chu oi har atiem ema an thenom putar chu tual tha hmang pa ngai ani lo ti a hre chiang hle ina thlen nu chuan newsa mi pakhat emet ti mingpu Arizona mi kumsomli pahni liamta khan abo to ti an ron puang thar lea tun thlenga aomna an la hriat theilo wangin a thi to ngei an ring veka maktak main an ina thildum hnang thliak angkha police ten an hmu thu an ron report bok zana John chuan pu Crowley chu zui ruin an nu ke nen tar ho in ti hlim na hmuna an lo kala a thian te ho war taka an lam lain a keru an ata wangin Crowley chu alam rei ve theilowa an nu chu putar pakhat grekan alam pui taringot mai pu Crowley chuan alo thlir renga thil thalo tak angai tua ti a mela tang chuan a hriat theiani hemi nu hian an nu restaurant ta thil ai puya John an ain thlazui zel tumlo devin Dr. Neblin le anu a hmudeu thuta April chuan phur ho ngalin inin dei tanimo an ti vela anu chuan I chungchang soin kanin mu ve thina lom tin a phana sa hle atuka pu Crowley chu azui rulea lume na dora kalin dor nei tupa chu zan masa a ke lampui tu grek kha alonia bakche kan lalokange tia alu chia chu Crowleyan tukver ati phui ngal sok soka kongka akal ngal John amang ang chuan alam alo tiria an pia loka police officer pani duty te chuan athom hriain lume na dora chuan an ron kala Crowleyan lu tirin anin rin lo lai tak chuan abei thuta athat dun zui ta ni John hian engkim alo muveka chet lak vak dan tur a hrebik lo reivak lova pu Crowley chu ruma tanga ron chuakin an lam kual vela John an lo en rengin greka ke le ama ke athak thleng ti a hrethiam ngal ma se hengtin nge olsam takin a ke chu a man ngal thei ti reng a hrelowa Crowleyan greka ruang chu nuk chuakin a phur liam ta ni atuk jing new sa chuan grek ka in kota mi pui thin rim an lo pung khoma police officer pahni te kha ama tha emo han ti wangani nikhat chu pu Crowleyan a motor vurin a khu ati faivel lai chuan lekha lowomin ithil sual ti thin ka hria ti ringot alo in ziaka Crowley hlau thong mel chu Johnan tukvera tangin alo thlir reng kar khat lai pu Crowley chu in chua san ngam lovin ain khung beta adin hun hre chiang turin John avaleng luta a hrisel na apan hle ti a mela tang chuan alang theiani bedroom a akwa luta
Crowley chuan ichunga hian kalom lutuk ke hi ka omlo huna tunge en kolang ti ka ngai tua thina ni atia John ngai tua na ati thui le Christmas ni harun thlen chuan thim hlima John chu mai kor voin achuaka pu Crowley kha payphone atangin avabia a motora thuziak hnuchia tu kha ama ngei ani thu avashila lo chang thadu wak lo ma se abebuai zel in zaya mani taksa peng hanlak chua chu anabokem antivela Crowleyan anat zia soin du thlan tur ka nei lawani tina lo chang John chuan Arizona mi emet kha engthil nge ilak sak tina zota Crowleyan anun nakala ni ti ringota changin anin biak renglai chuan John an Crowley chuan motora khal ti a hretheya ronzon chua tumti ngai tuana hanei ngal reivak lova pu Crowley chuan payphone omna chu aron thlenga John an a hmai kor vua vatin atlan chia a thian pa Emaxe na atlan lut taringot mai tukvera anda chua chuan Crowley khan aron zui zel ti awa hmua Emaxan iron lan vete khia mamo ineyam ni an ti chuan do ta hrila damdoi ka elo wangin karil ruwa buai dewa min hrethiam te tina chang Max chuan hlau thongin a thian pa chu a ho tirani mai kora wale wata chuta le Crowleyan Maxapa athat lai awa mutamai John mangang chuan vapot buain pu Crowleyan rap thlak zethian alo rum khum hum huma Maxapa athi to bok nen ti theieng ma anei lo ti hriain a hosan John chuan ruaman na anei thara pu Crowley hian thil dang zong zong ain anupui ke ya hmangai zia a hrechiang thokhat toa dora GPS tracker lein an thenom pitar bazar ho chu kalo puyang che avatia GPS chu han motora da ruzawin akalna piang a hrethei to donani ina an thil leivel aken lu saknu chuan pu Crowley an lungnat nei natlak buak me ti alo hrila midang lung lak sak turin mi tha tum le don ti John hian a hrekar zana Crowley chu ain khal chuak tangeya John chuan a hmai kor voin thenoma chuan havalu druzal zala pindana lutin pike imu hil lai thla an phone mangin alak saka an pa vathon nge ya tumani Crowleyan a hlau le zualnan a hmai zona lukham da atuma chuta le pike yi aron har thuta amang ang chu hatal na sa hle Johnan ama chu a hre chuakang ti a hlau bok nen anin chei vel lai chuan aril rubuai aron chuak thuta khumbula sana chuan a khong ta chor mai thisen aron chuaka pike yi chechang lovin amukhong reng John chu ain thiam lo em a Dr. Neblin a khol ngal wat ka hlau em chu kapui thlin ta mi ka thatani tin lung chetakin avashila Dr. chuan mi thatak ini ti ka hria engthil po lo tila kan siam thale thei em ang tin aron tong thlamwana khoya ngei om an ti chuan John an phone da pike yi chu an endik vela alo la thi reng lo John athodeu huaya athla chu lak sakin Crowley nena athona ka chet ve a hunta tin message anut chia bok Crowleyan a hmu ve le ranglu tukin aron tlan ho ngala Johnan an thenom te in a chua san hnu chuan pu Crowley thin rim hlim thlara pom zet chu a han hmuni motora GPS device adakha halavata chuta asit nung an en chu Dr. Neplina ruang alo om reng mai John chu amangang ema alung hi putar inei bik lawang tiril ruin Neplina ruang chu anu khla ram hnuaya athuk rutani alet le hnu chuan khua alo war toa Crowleyan a motor en fiain Dr. kha alo om to lo ti a hmua John a ho ina lut tur chu rin hlel mel tak hian alo en reng hemi hnu hian Maxapa vuina hunan hmanga nunglama John ama chia thuin pu Crowley aron luta abula aron thu
John nena chuan kanupui kha nangma soisak tiro atia John hian a phabuai du to lo thil thlen dan kha soin doctor kha I that ti ka hria atibok Crowleyan zanreya ama chein nangma zong turin aron chuak atin ni kha anti chuan avakhol kerawang khan John a inthiam lo thar lea pu Crowley nena engtia rei nge hunala nei azot tani Crowleyan midang lungzon nan hun chu kalanei alom alo ti sam e ta an bandon lai chuan putar chu a khu bora thisen a chuak hial midang ho vek nu chuan ala thu khomuanga Johnan halo kal khum mia chuta a uin anu aron la chua ve lo thu halo shila man mo takin atlan lut le ruangan dana lam chu panin April chu ni khoshelovin alo muzara abula pu Crowley lo thuin kadam chua theinan alung hi kamamoni hun kanga to lo Dr. Neblina omna kha min shil lo chuan inu hian atuarang alati zui freezera khan om tin pu Crowley chuan apan chat chata chu vele Johnan thirin khai chuan alua tak anor sia putar chu alet hlom top anu ron har chuakin an thenom putar abula lo let reng chu amua Johnan achan chin engkim shilin an khua tual tha mang police ten an zon mek chu ama nge hi ani ti asoi zung zunga an phuar bet dun tani mishing ruang ti rim tuina le troi ngal mai theilawa siam na dam doi ataksa a chuan an thun luta athisen an han pam chuak chu alo dum vek mai Crowley chu a tre ruaya reivak lawa ataksa tang chuan thil dum hlom nang deuh thliar hi ron chuakin mishing pian phung ang chia anei ve a an nu fa chuan an ra phle Johnan thir zum alo chu wata maktak main Crowley chuan thi ain pai to thu aron soi chuak kanupui minlo en kol sak don nia tin ain vitlang po ka amishing taksa nen chuan an tuiral dun zui ta ni atuka Dr. Neblina ruang kha police ten an lo mutoa pu Crowley chu mi bo angin an puang ve thung Johnan keyi avatloa anin tondan chanchin te lo soilua min Crowley khan nanglo chu khovela hian dule mangai kanei reng lo tarchak lo le bor som takpo ni maila kathi ni thlengin itan kom rengang tin aloin tiama hemi nu hian Dr. Neblina ruang vui turin anu le ani tenen an buat sei le tani